ole tuna chuan kumsang ni le som pasari a anti chu jigsaw movie ti kan clear ho dawn ani police te chuan thil zum tak tak spike strip an ti mai chu kong lai taka chuan an pha a Edgar chuan a hmaloka police car chu aron su ta bur mai man mo taka tlan chuakin building hnai ber chu apan ta ngala anung mai a chuan police te chun an lo zui ve boka in chung sang ber a thlen chho chuan a hmaloka x sign chu a hmu a chuan chu tang chuan enge muni hi ala chuaka police officer te chu lo thleng ve ngalin engma in min dang thei to lo tia tin detective Holloran na chu man mo taka local tu le a local lo ani chuan mi panga an thi tur thu a hrila Holloran na chu lo thlengin a detective pui han tanen chuan an in po ta ngala Edgar chuan a remote ken lai chu a pek thei lo thu le game in tran che thu a hrila chu game a chuan tu emo ber thi tura a thana ngai thu le thlan tur dang a nei lo thu detective ne na chuan a hrila detective te chu in beruin ama ni lo a remote ken na jok chu ka purin an in hrila Edgar chuan sana enin hun om to lo ti in a remote ken lai chu me atum tamaya nima sala detective te chuan Edgar kut chu an kap ta a chu ta chang che chuan an timer chu a in chan tangal boka Holloran na chuan pan hnain a oma an ka fu pal ti a mu thuaya detective te chuan engma zo fi man lawa chu te om tamai chu point ti hle a tin Edgar chuan theilovin hun a in chan chi e lo tia zero thlen vele mai kor thir hmanga siam ho chu an no lang tangal boka chung mi te chu lo harin an mai kor chu a phel thei lo ti le an hma loka ara ang taka bial chu an hu ta boka rin lo takin jigsaw chu lo chungin an do soi awanga tang an ni thu le an in puan chuan an chhuat thei tur thu lo hrila chu an dan siam an zom lo ani chuan an thi tur thu a hril ngal boka tin an thi sen a far ani chuan an hmai kor chu a in phel tur thu soin an tan chet ol sam dan tur te a hrila chu vele chen chu lo che hrut thrutin an hmalama chuan a pot phei tamaya thlan tur dang nei hek lo le cheina tang chuan tal chhuah tumin thei top han chhuah ve ma se an chuak thei ta box si lo an hmalama chuan a pot phei zela zinga pakhat chu engma hreloin a let ring maya ti har tumin han so ve bok ma se engma hre thei chuang lo an zinga pakhat chu an jigsaw thu soi chu hre chuakin a bana tang chuan thi sen na chuah tira chu vele a hmaloka ara virton zak zak chu a top ta ngal boka chu phel ta ngalin a thian te chu a awa ti dan te chu hrilin an thi sen chu chuah tir ve turin a hrila hmaloka ara mang chuan anin a tir ta hloma an zinga mai che pakhat chuan a hlo em awangin a thian te ti ang chuan a ti ve ngam lova nima sela chen chuan potnai zelin a hnung chu a ata chu vele ara virton zek zek po chu topin a mai kor po chu an phel sak ta ngala maloka bangamon ti kha lo in hongin chen chuan ala pot ta fo mai an thian pa po chu lo harin engma ti thei tak lo wang khan room le lam chu thleng thei lovin a thita a detective te chuan Edgar chu hospital an throya Edgar an remote a me kan engem ber nge in tran ati kha hriat an duwa tin engwanga kau nge ani an thredu bok ani doctor chu lo chukin Edgar chu an biak du thu an lo hrila doctor ro chuan a biak thei hri lo thu le ni ko hrilawa a ri thu a hrila Holloran da chuan hantabula Edgar hi ta ina lai khan tu nge a kum thin ti lo chui turin a hrila Carly chu anati em awangin a aw vak vaka ana po chuan pui tumin a lo chil ve boka mit chu ring taka avin an hnen tangin enge adu ti CCTV kal tlang chu na zota anai bok chuan jigsaw dan siam te chu a hril non le a Ryan po chuan eng thil nge an chunga thleng ti a hre thiam lo hle a anai vek chuan an game chu chak thei ani thu hrilin lom zawk turin a hrila an thian pa ruang po chu mipui te chuan bridge hnuaya a in khai ti an lo mu thuaya autopsy room a chuan chu ruang chu an lo chui chiang ve mek boka a hmai kor chu phel an tuma a hmai kor an phel nak chuan mela lui ti tlak a lo nei to zong lo mai chuti rualin jigsaw sign ni om tak chu a bek veilama chuan an hu boka Holloran na chuan jigsaw chu kumsom liam ta khan a thi thu le ama lem chang copycat ani thu a rin dan soya jigsaw sign a chuan drive fi an hmuwa
chu drive chuan jigsaw audio file lo oma jigsaw audio chuan a game chu a top mai don lo thu le ami tang te ati chiat vek ma lo chu a top mai don lo ti a lo soya chu vele jigsaw do chu lo lutin a korma chuan confess ti thuin zia na hi a lo ora chu dol chu lo nui warin chain box chu a lo chile tamaya chu ti chuan mit chu in pongin a hun kal to a chuan a bike ruk chu midang hna a hral ti thu a soya anai po chuan a pasal thil ti sul wangin anaw te thi thu le an in nei na po chu a chiat vek thu a soya mit chuan jigsaw dola chuan recorder om ti muin ala tawata chu vele chain chu a top le ta a nima sela chain chuan ceiling a pot tlat mai mit chuan recorder chu a play vele rai na ma chuan syringe number om chu a lo ta hla a recorder chuan an zinga pakhat chu mi poisa ruk ching an ni thu le chu thila wang chuan tur hmanga chiu an ni thu a ron soya an hmalok syringe pathuma chuan tur thana pakhat a om thu le adang te a chuan acid a om thu lo soi boka tur thana dik tak manga ani chiu lo ani chuan an thi thei thu le an ti dika ne ero chuan an chhuat thei thu a soya anai chuan Jackson nan nu ma an neim ti chek turin a thian te chu a hrila Ryan chuan Carly Mel chu hmuin ama ani ti rin ta ngala syringe chu pe in chiu turin a hrila anima sela Carly chuan a ti dik lawanga acid chu a thlang palang ti a hlau hle a